tur chu kan han thleng a tihian lung an lo phurna thawnkhat Timothea bung hnih changa tanga chang sarih leh Korin thawnkhat bung khat chang 18 Galatia bunga chang 14 Philippi bung hnih chang riat Kolosa bung khat chang 20 thupuan bung khat chang sawm te inziak a tichuan lungphun hi umm phun li ni 23 thla li 28 a ni Genesis bung 28 chang sawm atanga sawm pakua a awm bawk a Zakawpana a lung a phunna ahh Bethel hmuna vuah tih ang deuh kha ni maithei a ni umm tichuan saw saw farkawn khua langa helipad umm aw saw saw helipad a nia pawl saw tourist lodge a ni umm chuan a piah tlang in lo lang leh saw sam rifle camp. Ni a tichuan saw lampang saw khankawn saw saw khankawn khua a ni khankawn khua a ni a tichuan khu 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 kawngpui zul anga khankawn thek te. Thekpui kalna a nei a, thekpui chu khankawn piahah sawn a peng a, a black top a ni lo thung a ni. Tichuan hei far hi number an pe thliah thliah a eng nge awmzia ka hre chiah lo va umm number ku lai pawh khuan number a awm a zaruk 26 a inziak a ni. Zaruk 26 lah hian zaruk 25 an ziak thung a awmzia eng emaw tak chu a nei ang umm hei kan senior ten an phiat fai hlauh hlauh mai a hei a naupang berin thla ka lo la kual vel a zia lo ang reng khawp mai umm tah hian vawiin chu hun kan hmang dawn a ni umm awle hei kan hun hmanna tur a ni e.